tụi nó hay space adventure thì đang có lối nó ngó em bị hay trong nhắn đang lâu pawisa tem mà dùng hlawh chua về thế á chuan hay hmuang hian tian rocket hi a thlawk char ta chuan heti abula 53 minute tia hetaya hi fuel ani ta hemi hi a thlawh rei chung zong ani ta a thlawh hun chung zong khan ta mi fuel hi chuan heta ading lampanga shil thom hi hemi hi chu a thlawh lai khan meteor mo thil dang pe mo ka lo su thei ta lo su ta khami lo ve na khami kha lo ni ta a chuan hemi coin hi collect thei huna ta hen collect ti lawin alo lang ta nga chuan khami collect a khan collect me khan me a chuan heta hin spin hi omle ta boka hemi spin hi minute so memo chumi dan zela chuan a free in emo a free lo pom boka chuan hei noi bera lai kan me chuan hei mi river theihna khan ta chuan heta payout ta hian kan me chuan ta hian payout thei tur zar ka lo lang ta chu sangli zaruk pali coina khan 1 USD kha ani zel ta chuan achunga mi hi chu englo thil upgrade theihna entinan kan rocket emo fuel emo shield emo hetiang bound coin punchak zong te capacity te khatiang upgrade na khan ta tian kan inang hian ta hian hei upgrade na tur pahni khom ta chuan hei hmong hian refuel the rocket te repair the shield te tikhan aum zel bok ta chuan ta hian refuel the rocket ta hian kan upgrade thei bok ta coin emo hemi englo coin atana man thei boka hian repair the shield ta po tikhan kan upgrade thei ta coin le upgrade theina purple kha tikhan ei hlawh cha thei boka in lo ti ve chau don nia